Chibai leh vek ule hei kan lo let leh ta eh vawiin hi July ni thum thawh tan ni a ni a vawiin chu hei sawmte a dam tha lo a ih kan rawn ih a dam that loh update kan rawn ti dawn a hei ahh. Tunlai hri a in man ve hlauh mai a hei foot hand and mouth disease maw khan a man ve hlauh mai a a ke leh a kut te a bawl ve a chuan a ka hi bawl nasa lutuk a tiang vel chu a ni a chuan vawiinah khan tlaiah khanin hei kan hriatna chu nimin ah khan nimin chawhnu lamah khanin ih a khua hi rawn sik tan a umm a khuh kheuh kheuh thin a khuh ro hian mahse ih. Khawsik thamna tur kha chu ni lo ni khuh kha chu chuanin ih chuanin min chawhnu khanin a khua kha a rawn sik a a khawsik kha kan han teh khan za pakhat a ni a chuan ih khami kha nachhawkna te kan pe a ngati nge mawni aw te kha kan ti ringawt a chuan ih khatiang lampang a ni ang tih ngaihna kha kan hre lo a ni chuan a hnuah khanin ih nizanah aw zan khuaiin a chhawk a ni chumi khawsik ah nachhawkna vawikhat kan pek khanin chuan. A hnuah khanin ih englo a tuk a ni chu aw tukin zingah khanin zinga kan han tho chhuak kha ke a an kal dawn kha a ke kha na kha a ti ta chuan a nu ka ke na lutuk a ti ta chuan kan en chhin kha lo bawl ta ve tuar a chuan. Ka ngaih kha tha lo ta chuan a kut kan en kha a kut te kha lo durh ta chuanin a ka te kha kan an tir leh nghal a a ka te kha ui lo durh nasa lutuk kha alo ni nghal ta chuan ui hei F_M_D chiang a nih hi ka ti ta chuanin ih tah chuan a khua pawh a sik chuang lo a ni chuan mahse chu eikham khanin zing dar riat leh chanve vel khan a rawn sik chho leh tan ta chuan a chhawkna kan pe leh ta a khawsik hi za pakhat atanga za pahnih inkar a ni tlangpui a. Umm tichuanin ehh tlaiah khan specialist ah kan han kal nghal ta a doctor kan han entir nghal ta a mahni thu a damdawi lo inpek ringawt te chu tha lo deuh kha ka tia chuan ih thiante hei ih ang te kha chuan an fate ang te pawh khan an lo vei kha chu an awm nual a hei damdawi chu mi kha mi chu tha tih te kha chu awm nual tho a mahse han entir ve hrim hrim kha kan duat chhan chu naupang hi eng nge kan in ang lo vek a. Ih kha vang khanin mi fatena an tha an tih kha kan tan khan lo tha lo kher tha kher lo thei a kha vang khanin doctor kha kan han check tir ve leh hrim hrim bawk a umm chuan umm tichuanin doctor in damdawi te min rawn chawh min lo chawh a ih doctor in damdawi min chawh te hi umm nakinah ka rawn share dawn cheu nia aw ih eng nge thingtlang ve tak tak te pawh kan lo awm thei in entir tha hman lo te emaw khang te tan khanin hei a that. Eh in lo chhawr tangkai takin ih tichuanin umm buaithlak leh deuh chu khatia khua chi khan thil kha ei tha thei lo a ih a ka kha durh nasa lutuk a hei hetiang ang a gum ang chi hetiang lai hetiang lai zawng zawng te hetiang lai te a biang hah a chhung te a dang te khang kha a durh vek a kha kha doctor pawhin a ka khi a nasa em a nih hi min tihsak a amaherawh chu kan van nei a Pathian zarah. Ahh eng nge hei tram hnem hi chu thil kha ei thei a ni hei balhla te thil vawt lampang te kha a ei a drinks thil juice lampang te maw lassi te khatiang kha hei a ei theih theih a duh duh kha kan pe tawp mai vawiin ah chuan maw chuan umm tichuanin chawhnu lamah khan Sangsanga hi rawn khua sik ve leh bawk a kha kha a kai ve dawn mawni aw kan tih deuh a hei zan inah pawh hianin eh a khua sik leh mek a a khua sik hi za a ni a. Ihh tunah hian zan dar sarih leh minute nga chiah chiah a ni a hei sawma chu mu der tawh a ihh damdawi ei tam deuh bawk nen tiang chu a ni a ihh nakinah video tawp lamah hianin doctor in a damdawi min chawh ho te ka rawn ti lang ang a amaherawh chu F_M_D hi F_H_M_D maw foot hand and mouth disease a nih chu hei hi hei a dam hmak na hi a awm lo ve. An ti e an tia mak ve ang reng khawp mai a vaccine pawh an la hmu chhuak lo a ni. Chuan hei hi hei antibiotic te pawh hi umm a natna ih ti reh tu leh hei a ti tawi tu ni lo in eh khami a natna ina ih natna dang a kai chhuak tur ve nan khan kan pe e an tia entir nanin an kut dur te kha lo keh ta se khang te kha lo septic ta se. Eh lo sep a septic tur ve na ni zawk ang chu maw khang atang khanin ih antibiotic kha an pe chauh ni awm tak a ni an sawi hmangah hianin tiang vel chu a ni a ti hian kan tawrh ve deuh tlawk tlawk a ngai rih dawn a. Umm khawsik te hi han reh se zia awm ka ring a, ih tunah hian a khua hi la sik tlat mai a, a bawl tur ang hi la rawn bawl lo mawni aw ka ti zawk a, tiang vel chu kan ni a, eh tun tum video chu hei a hlimawm lam em em pawh ni lovin eh tu emaw ina hei kan lo chhawr ve theih nan tih kha ka rawn share pah zeuh a, tin eh kan dah tha pah zel bawk a ti hian an video ho hi, umm tichuanin. Umm hei keimah ber hianin ngaihthat lohna ka lo nei miah lo a, zir tawp vel atang khanin a kutah hianin pakhat vel te te hian durh hi rawn awm tawh a nih chu. Hei mahse hei thenkhat chu kut durh a hei ih kheuh mai a tiang chi te kha kan ni nih chu hei hi tuna sawmte ni pawh hi nia kut durh chi hi nia eng emaw hlek a kut durh hma em em hi nia a kheuh a dam leh mai ang chi hei thil thak te pawh awlsam em em ang chi kha a ni ta kha vang khan. Enge khatiang lam zawng a ni ang tih ngaihna kha ka lo ring lo a, a hma pawh khan chu lo ring dui lo eh lo khatiang zawng khan lo ngaihtuah ni lang chuanin umm warning chu min rawn pe ve reng a nih chu chuan ih keimah leh pak pawh ka ngaihthah ve bawk a, Sunday kan inkhawm pawh khan a kut helai sir hi ih. Enge a dur a nih chu ka hmu a nih chu mahse mah hi hei naupang harh lutuk hi ni ve a engmah a harh kha thulh chuan lo vang khatiang a niang tih rin ngaihna ka hre lo a khawilai emaw lo khawih anga dur emaw tel emaw hei thil sa a lo khawih anga a lo ti dur leh pek a ni maw kha ka rilru in ka ti ringawt zawk a amaherawh chu khami rawn intham chho vek kha a lo ni zawk a umm tiang kha a ni a a warning sign a hmasa rawn lan chhuah dan an sawi ah chuanin ih tiang khan durh. Te tin chaw ei tui lo te a nia chuan nau an tlei lo em em bawk a an tia ih tiang vel kha a ni ta tin khawsik kha a rawn ni hmasa tlangpui a an bawl chhuah hmain an ti bawk a ni tiang vel chu a ni aw chuanin hei tunah hianin a kana vel hi ka rawn hmuh cheu ang a hei ih a lang thei thei ka rawn hmuh chhin ang cheu aw. Hei hi hei a gam vel hi hei a hmui chhung lampang hi a a nasa khawp mai a mahse ih hei chu nep te a ni ringawt a chhung a ka chhung bawl ngaihtuah chuan maw a biang vel a biang chhung lampang hi tiang ang hian a khat vek a a lang tha thei lo a har ang tih ka hlau deuh hlek a tiang vel kha a ni a chuan a kut hi kan lo ti lang ang e hei ti hian a awm a hei hetah. Hei hei hi biakinn a ka hmuh kha a nia tiang vel khi a nia chuanin lam kut lehlam hei a ni hei then a durh lian deuh hi chu hei hi tiang vel hian a awm a tiang te hei khawnge beh te hei tiang vel khuan maw. Hei chuan a ke hnuai hi eh a ke hnuaiah a awm bawk a tunah mawza a bun avangin ka rawn ti lang lo mai ang a ke hnuaiah pawh hei hetiang chi khuan a awm a chuan a khup ah leh a kiu ah tlem a awm bawk a tiang vel chu a ni. Puia kana kha kan lo en chiang dawn a ni aw T V en pahin hei khulai khu nia khi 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 bawr thawt mai a khawi le ang rawh le ang rawh le zau deuhin zau deuhin ang rawh i lei chhuah rawh le aw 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 khi. A van ang i ang zim lutuk ka hmu thei lo tunah Mampuia kana kha ka en dawn a ni hei hei hetah hian a nia khi a na thut mai a khawi he lam lo hawi la a eng lam hawi rawh aw lei chhuah rawh le lei chhuah rawh na zau tawkin ang rawh basking shark in. Aw ang zau a lang lo laiah hian tlem a la na bawk a a duh lai lang doctor in a damdawi min chawh ho chu hei clenora gel a ni a hei hi umm hnawih tur a ni a ka ah khan maw hei hi numbing cream ang ve deuh ni awm tak a ni a nachhawkna ni pah ni awm tak a ni tichuanin hei hi nachhawkna kan hman mek a ni a hei hi sawmte hianin 8 ml a ei a tunah hian. Kg 16 a ni a chuan umm antibiotic min pek a hi Nior DS amoxicillin leh potassium maw ehh clavulanate oral suspension I_P tih hi a ni a hei hi ihh ni khatah vawi hnih 3.5 ml in a ei dawn a ni hei sawmte an chuan min pek leh hi kha kha ni ruk chhung ei tur a ni a. Ehh tichuanin a dang kha hei hi povifit povifit tih hi hei hi min pe bawk a hei hi chu gargle na tur a nia hei mouthwash ang deuh kha ania ihh tah hian hei hi chu a hman dan tur hi a inziak a tah hianin ih tikhuan a awm a hei chu a ei a ti tawh a ni chuanin. Khuh damdawi ei lai mek te a ni a chak damdawi te khang deuh zawng kha a ni deuh mai a tin lotion min pe bawk a calamine lotion kha hnawih tur a ni bawk a tiang vel chu a ni e umm tiang vel kha hei kan damdawi bur hi tam ve thawp thawp tawh a nia hei umm khat ṭun mai hei a list pawh a awm thla duah mai a ni ti hian hei vawiin tlaia min chawh thar pawh kha kan ziak lut nghal a hei tah hianin tah hian ka ziak lut nghal a hei miscellaneous ah hian kan dah a tah hian ka ziak lut nghal a ni hei ti hian ti hian ka ziak zel a ka chhuahna aw a chhan te khan maw chuan antibiotic chu hei hetah hian nayur DS amoxicillin tih kha 3.5 twice daily by Doctor Sangtei tih khan kan ziak zel ta a nih chu tikhanin hei a lo har lo a nih chu maw hei na chhawkna te pawh kha thar min pe a zaidat pi tih kha maw tikhan kan ziak zel a ni ih tikhan a hnu en let leh hian a awlsam lutuk a ti hian maw lo ti ve ngai lo ih lo ti lo awm chuan lo ti ve chhin rawh u. Chuan tih kha ni se phawt mai na umm hetah hian sang sang leh aura te hi in pawh mek a rosang lurah hian a chhawk na in a chhawk tan tawh a he khawiah khawiah eng nge tih ka neih chhun a nih kha aw e e e ro a awi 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 va han zam lo. Hei hi a khua sik vet vet chung pawn harh phe vet vet mai ni a mak ang reng lawm awm. Aw awi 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 lip gloss a inhnawih ka neih chhun saw aw engtin nge sawh a sawng bawl leh tak hei hmui hi hmui hi awi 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 bawn ral lutuk chuan nitin a sang sang an ek a chehna ka la su lo hei kan su lawk. Rosang lura ka lip gloss a khawih nasa lutuk a tunah lo nui mawi nghal rawh se nui mawi rawh hey e nui mawi lo ka ti hey nui mawi rawh lo nui mawi teh oi.